Zanin hi July ni sawm, sanghnih leh sawmhnih leh paruk a ni a. Ni hnih liam ta khanin KMM TTP Road ah thil thleng duhawm lo zet mai ka hmu fuh hlauh mai a. Chu chu enge a nih kan tih chuanin hei KMM TTP Road ah khianin chatuan lei min kan ti tawp mai a, hming hi kan phuah tawp mai a. Eng tik lai pawh hianin fur a nih tawh hi chuanin khulai chatuan lei minah khuanin motor engmaw zat a hi an tang thin a. Khami avang khanin chatuan lei min tiin hming kha kan han phuah sak tawp kha a nia. Chutah chuanin thil duhawm lo zet mai a kha a thleng tlat mai a. He thil thleng hi chu thuneitu Mizoram PWD lampang hianin han ngaihven deuh hlek sela a thain ka hria a. Keini chhim lamah hianin thil dik lo nia kan hriat pawh hi kan la dawih zep em avang hianin tlang kan lo au ngam chiah lo niin a lang a. Thil dik lo nia kan hriat te hi chu aw eng ang pawn enge A eng ang pawhin lo hausa mah sela thil dik lo titu kha eng ang pawn lo hausa sela aw mir thei zawk pawh ni ila thil dik lo nia kan hriatah chuanin voice kan nei ve ngam tur a ni. Chu chu kei chu ka thupui tawp kha a ni mai ta. Tumah hi dan chunga leng kan awm bik lo. An hausa emaw kan re thei emaw dan hnuai danah chuan dan mit atanga teh chuanin ang khat vek kan ni. Chuvang chuanin he chatuan leimin KMM TTP road a chatuan lei min hmun a thil thleng pawh hi a zahthlak a ni. Umm ka tawng tam dawn play phawt ang. Mampuia le hi Mampuia hei tan ve a hi Mampuia hei tan ve a a tawk a tawk ding rawh zanga tho i chawi dawn i tlang pawn ding hmak rawh te kha a pawh lo pawn zanga tho zanga tho zanga tho a tawng chu kan hrethiam e bur sawm pariat phur a a zah thlak a ni manuna hi ber lo lo a englo teh se ni hi lehlamah hei tui hmun a nia UPC te an lo nia aisa UPC ho chu tui hmunah hian nuam an tia a ta Le en nawm leh phawt a. Hi Mampuia hei tan ve a. A tawk a tawk ding rawh. Zanga tho i chawi dawn i tlang pawn. Aw kha khalai a kha a pawimawh lai chu ni ta ni. Helai hmuna hi KMM TTP road kan tih fo thin chatuan lei minna hmuna kha a ni ta. Hei Max 2.0 hianin petrol emaw diesel emaw kha barrel 18 a kha a phur a tichuan helai Ei Leimina hi lei lo tawlh thin a hi JCB hianin a clear mek niin a lang a, tichuan Max 2.0 kha a rawn tlan a, eh video lo cover tu khanin a tawk a tawk ding rawh aw ih cheng zanga kha i chawi tho tho dawn tiin ih a han hrilh a, khalai taka khan ia kan hriat thiam loh laia chu aw ih a zahthlak khawp mai a, hei he 2.0 Max 2.0 hianin ih barrel barrel 18 Diesel emaw petrol emaw kha phur ta a, a rawn tlan dan kan en khanin helai chatuan lei minna hmun hi JCB pawh ngai miah lovin a chhuak thei ni tih kha hriat a ni. A speed rawn lak dan tang khan han tang deuh hlek se lang chuanin JCB pawh ngai miah lovin he Max 2.0 hi a chhuak thei tih kha a hriat khawp mai a. Tichuanin video lo cover tu sawi hmangah khan JCB pawh ngai lo pawhin tlang thei ta se la, cheng zanga tho kha chawi ngai dawn a ti ta a ni. Kha lai taka kha nia ka hriat thiam loh lai chu. Chhim lampang mi hi kan lo va ten awm ve, sum leh paiah hianin kan lo va duh am ve tih hi ka rilruah hianin a cham deuh reng thin a. Nichina kan sawi ang khanin a duh chuan a tlang thei lawm, Max 2.0 hi a thil phurh hi a zo vah vah khawp mai a, speed a rawn lak dan a dik a, JCB tanpuina ngai miah lovin he 2.0 hi a chhuak vang vang thei a ni. Chutih rual erawh chuanin he 2.0 ina a thil phurh hi diesel a nih loh chuan petrol a ni tih kha chiang khawp mai. Hei he thil a phurh pawh hi dan kalh tho kha a ni. Aw dan kalh ve ve chatuan lei min hmunah khuan an zukin tawng tih kha chiang khawp mai a. Umm chuanin National Highway landslide a awm hianin JCB hmanga kawng hi clear thin kha a ni ta. Tichuan JCB in kawng a clear khanin pawisa kha a la tur kha ni lo tawp mai ni, JCB operator kha ni leh JCB neitu pawh kha ni, pawisa kha engti kawng zawng mah khanin lak theihna dana khan nei lo va ni. He hna hi sawrkar emaw aw company emaw mawhphurhna ve liau liau kha ni ta a nih chu. National Highway Authority of India emaw State PWD, Mizoram PWD kan tih ang chu emaw hianin hetiang hna thawk tur hianin contractor ruat sa vek thin kha ni ta a nih chu. Chumi atan chuanin senso pawh kha bill kha an siam sak thin a ni. Tuna kan buaina pawh hi helai chatuan lei min pawh hi nichina kan sawi ang khanin National Highway Authority of India emaw State PWD Mizoram PWD hianin helai chatuan hmun eh chatuan hmun eh chatuan lei minna hmuna helai kawng lo clear tur hianin contractor tu emaw tal hi chu a ruat sa ngei ngei kha rinawm tlat ni. Ruat sa lovin eh helai hian JCB kha duty ngawtin ka ring lo a ni. Aw chu chu eh helai chatuan lei min hmuna eh contract contract hna tu emaw in lo thawk ta sela eh kha contractor JCB khanin chatuan lei min a khu kawng lo block ta sela a clear hna kha thawk char char tur a ni. Chumi rual chuanin a clear hna thawh rual khanin helai video lo lang ang khanin motor lo kal tlang lo motor lo kal tlang piang kha chu a clear lai khanin pawisa cheng zanga kha eh a la ni awm khanin video cover tu khan a sawi tlat a hei chu dan kalh a ni aw dan kalh dik tak kha a ni. Chuvang chuanin keini chhim lampang hi ka in siam that loh kha chuanin kan la mual pho kan la mual pho ang tih kha a hlawm tlat a. Hei kan hre theuh a, ih tunkar hianin bualte daiah lei nasa takin a min a, a rawn tawlh thla a. JCB aw khawl Hitachi leh JCB engmaw zatin khulai eh khilai eh bualte dai lei min hi clear tumin hna an thawk a, motor mi engmaw zat kha a tangkhang a ni. Chu lai karah chuanin kawng kan clear man cheng zanga min pe ru, cheng sang khat min pe ru tiin Hitachi operator, operators hrim hrim khanin enge civil hnenah khanin pawisa ngiat khanin hna thawk miah lo. Kha khan tih tur a ni. Ka sawi awmzia chu in man thiam in ka ring. Helai chatuan lei min chatuan lei min na thin a hi aw clear turin Mizoram PWD hianin contractor tu emaw tal hi chu a dah ang. Chutia nih su a chutia nih si chuan contractor awm siin nga tinge he JCB operator hianin helai eh Max 2.0 hi cheng zanga kha laksak a tum tih lai kha ka hrethiam thei lo ni. Hei chu Mizoram PWD lampang pawh hian ngaihven rang sela tih kha duh khawp a duh awm khawp mai a tin a contractor tu tan pawh khan a hming chhiat thlak a ni. Aw ih hemi ah hianin motor engzat nge helai chatuan lei min hi cross ang cheng zanga zel lo la ta se Ih, khitah khitah motor sawm velin cross ta se a ni daih dawn. Kha kha JCB operator ina a tih loh tawp tur thil a ti tlat a ni. Hei chu dan kalh a ni. Complaint theih a ni. Umm, heng tiang ang thil hi social media ka hmu leh a nih chuanin kei chu ka complaint duh mai ang. Aw, tumah hi dan chunga leng kan awm lo. Chuvang chuanin ih, thuneitute beng a thlen hma hianin insi, insiam thatna tur lai kan nei nih kha chuanin insiam tha vat teh ang u. Umm, tin, tin, lei min lo awm ta se la, emergency maintenance motor kal tlang tur te te hnenah khanin pawisa kha engti kawng zawng mah khanin a khawn tur a ni lo tawp mai ni. A nihna hna chu ih emergency maintenance pawh kha lo awm ta se la, lei lo tawlh ta se la, a tih tura chu ih pute thu awih taka nge lei lo tawlh thla clear kha a ni. Motor lo kal hrim hrim pawisa min pe ru. Eh tih ngawt theih kha ni lo va ni. A tih ve leh theih dan kawng khat awm a chu eh motor lo tang ta se la, aw motor kha lo tang nghet viau ta se la min pawh chhuah sak rawh tiin a inbiak remna kha awm ve leh thei a ni. Khang tiang lampang kha chu eh a pawi miah lo ta a ni. Mahse chatuan lei min hmuna duty tur a nih laia engvangin nge eh pawisa cheng zanga kha lak a tum tih lai taka kha eh enge a point pawimawh lai tur taka chu a ni. Umm play nawn leh sak. Zanga tho zanga tho hei bur 18 phur a Manu hi bek lo lo a eng lo te se ni hi kan hmu thiam in ka ring Max 2.0 lehlamah hei tui hmun a nia APC te an nia APC ho chu tui hmunah hian nuam an tia a ta Le hi Mapuia hei tan ve a a tawk a tawk ding rawh zanga tho i chawi dawn i tlang pawn ding hmak rawh te kha a pawh lo pawn zanga tho zanga tho zanga tho hei bur A pawh loh pawhin cheng zanga tho a ti a ni a zahthlak khawp mai he JCB operator hi tunge a nih tih hi ka hre chak khawp mai aw. Ih, tumah hi dan chunga leng kan awm lo, a zahthlak, chhim lampang kan chet duh dana hi a zahthlak thin em mai. Nichina kan sawi ang khanin Bualte daiah lei nasa takin a tawlh a, umm, Branch yma Bualte lampang an che tha, mipui fak an hlawh em em a, ngati nge keini chhim lampangah chatuan lei min kan nei ve a, chutah chuan ih contractor pawh awm thlap, contractor awm thlap hnu pawha JCB operator in JCB operator ina. Cheng zanga motor pakhata la hi hei hi eng dan eng road regulation hmangin nge a lak tih hi min chhang teh u. Umm heng tiang ang thil hi ka hmu leh a nih chuanin ka report ngei ngei ang. Thuneitute hnenah aw ka zual ko ngei ngei ang le khati zawng kha ni phawt teh se.